Le tunlai chu he video hi a lak khawp mai a, Facebook ah hian a nin awm khawpin an rawn ti a, tichuan tute nge tute nge tih hriat chakna kha tam a, tichuan helaiah hianin tun hnaiah khan khawnge kan ti lang nge aw, aw hemi video hi an lo en anga hepa hi tunge pawh ka hre lo va, hei hian keimahni kan ni a next ah chuan chuti khati a rawn bawn tawh viau ang tih vel kha a rawn sawi a ni, a sawi zawng zawng kha chu tawngkam mawi lo te a nia, ka channel atang chuanin eng nge sawi kha chu ka rawn ti lang vek kher dawn chuang lo va. Tichuanin, chuta tang chuan mite chuan a tak tak emaw kan ti ta, kei pawn a tak tak emaw ka ti a lo ni maw? Ka ti liam mai ni. A tawng chu kan ti lang kher dawn lo ka tih kha. A lo ni maw? Ka ti mai a ni kei pawh chuan hengte hi ti hian an rawn ti lang ta, en ta ula a nih zia chu ti khian te an ti ta a ni. Heti an en te pawh khian a ha awm dan hi lo inang ve tep bawk si a. Tah chuanin a ni turah ka ngai hmiah tawh a kei pawn maw? Chuan tunhnai deuh khanin. Hetah hianin a insawifiahna story hi a rawn ti darh leh ta a, hei phei chu darh tha vak lo maithei a, kan en ang khi a an englo pawh a hming dan ang pawh hi kan hriat theih ang a, awle min han follow view sap sap phawt teh u video te video a mi mite pahnih kha ka trace chhuak tawh a benefits a zawh dawnah ka rawn post ang proof na tha lutukin ka ni lo a ka zam lo khawp mai. Ka uangna lai chin an ka uanna lai chin tih tur ania uang an tia a la upa vak bik lo aniang ka uanna lai chin an cut a a pawi tur chuan an ti viral leh si a chungte chu lo khawi ve mai mai rawh u min follow lo ho khan min follow tu sa ho chuan ka uang tih an hre vek ang a rawn ti ta a ni kha kha a lo ni lo anih chu tih kha a ni. A ni maw? Mak hle a ni maw? Kan lo ti hman vek tawh asin tih kha a ni. Khatia a han tih tak si ah chuan kan en chiang deuh a, a ha chauh ni lovin a hmui hi kan en a, a hmui hnuai lampang hi chu a inchhah hlei ve deuh a ni tih ngo. Chuta tang chuan e a ni lo nih dawn hi kan ti ve leh mai a, a comment ah te pawhin a inang lo em mai ten a rawn ti a, mahka chu a ha teh chauh hi en chuan nih ve duh hmel riau mai a, a hmui atang khianin ang lova a story pakhat a screenshot ka lo save lova chumi ka enah phei chuanin ah. Facebook Facebook ka lo khawih miah lo a, IG chiah ka khawih a tiin ka hria a, ah Facebook a tia a viral vak a hi a lo inhre lo pawh ni maithei a, tichuanin a hmelhriat te leh tih ho ten an tih tak luai luai ah chuan a nih loh zia kha rawn insawi leh hnahnawh niin a lang a, tichuan helaia a uanna video he thil hi ah engti tih tia he thu hi sawi chhuak nge a nih a engti tih tia hetiang a uang nge a nih chu ka hre lo va, eng ang mi zia nge a nih a, eng anga fiamthu duh nge a nih. Tin, a platform ah engtiang nge a uan chhuah thin chu ka hre hauh lo va, amaherawh chu a uang fuh lo ve ang reng khawp mai ka lo ti. A, hei ka va deuh sawn ni lovin maw, a va inti fuh lo ve aw, a va khawngaih thlak ve aw tih lampang zawng a ni chu ka sawi, in lo ngaithla thiam lo nge, a uang fuh lo ka ti khawp mai a. A, chutah chuanin ih mi tam takin ama mawn ti ang, chu chi chiang sang ang, hetah te pawh hian en ila a hmui hnuai atang hi chuan ni lo a ni tih chu chiang reng mai a, amaherawh chu. A ni maw tih tlatna kha awm tawh a nih chuan chu hun lai nia han nin awm khawpin Facebook han hawng ila a lo awm reng mai a, kei pawn a ni maw ka ti vek tawh hepa a va han zak lo e aw, ka react dawn mah ni aw ka ti a ka lo react hman lo a ka lawm lutuk a lo react hman elang chuanin a zahthlak dawn a thil chiang mang hlei lovin ka react dawn tihna a nia mahse kan enchian tak hnu khian a hmui hnuai lampang chhah dan atang hi chuan a in mil lo deuh chuan ka hria chuvang chuan a ni lo ang a tih te chu kan han ah confirm ve la hnuhnawh a nih chu keimah tawk te te in maw chu chu a ni ta tin a proof na tur te kha helaiah hianin a lo awm ve zel a amah ngei pawh hian a story ah hianin tiang hian a lo ti ve thlep thlep a a lo insawi fiah ve thlep thlep a ni IG lamah khan hei story pawngah khawp mai va view suai suai ula ahh. A insawi fiahna pawh a awm ang tih kha a ni. Tun chu ah chu chu tun tumah hianin keimah ang chiah a ni emaw ti tak tak kha in awm ve teuh ka rin avangin nia he video hi ka rawn siam tak a ni. Maw a ni emaw ti ve tak tak keimah ang chiah kha in awm ka ring a, chuvang chuanin a ni lo a ni tih kha keipawh a hre ve lo hnuhnawh hnuhnawh a. Umm a ni emaw ka tih lai khan react na video ka siam ang tih ka hlau khawp mai ka tih ka tih kha maw. A lehlamah chuanin hetiang lampang deuh hi chu ka. Channel hi a hre lo pui puiin an lo hriat phang a, naupang teh te pawn a en tur an zawn an zawn phang tih te chu ka hlauh vangin ka react zawk lawk duh lo va, ih hemi a chhunga hi tih lah pakhat chu ka siam tawh tho a lampang deuh hlek a chu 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 ni tichuanin hei ah pawi ang reng deuh mai chu ti leh thin ila lehlamah chuan tih vak hleih theih pawh hi ni lo va tun hma deuh chuan ka rawn ti ve khang lang ang e. La naupang te kan la ni tho a nih phei chu Marvel chu social media rawn chhuah hetia ah rawn ni tak hluai hi mahni lawk kha la ni ve khang lang a, chuvang chuan kan hriat phak chin tawkah pawh sawi ve mai mai tha ka tih chu. Tun hma deuh chuan hetiang lampang hawi video a ni emaw hetiang lampang hawi thlalak a ni emaw en tur chuanin. Awlsam deuhin a hmuh mai mai theih loh. A hran pa taka va zawn ve liau liau a ngai a ni. A hran pa taka khami ti tura hma va lak ve ngai a ni chu kan hrethiam in ka ring ka sawi awmzia chu. Khatih hun lai kha chuanin mi rilru te pawh hi a la thianghlim viau turah kan ngai a, chhan chu hmuh tur awlsam deuh hmuh tur a awm lo na hnana chuan a hran pa taka va ti a ngaih kha chuan maw va zawn a ngaih kha chuanin khatiang kha chu kan lo tam lo va. Amah chu tunlai kan khawvelah chuan kan a bikin Facebook ah te WhatsApp ah te pawh aniang a. A fan pa taka va zawn ngai miah loh hian keimahni hian kan duh emaw duh lo emaw han lut chiah ila ah an lo pho lang zel tawh mai a ni. Amah chu kan awmna group a dik loh vang te pawhin ti mai thei a, hei fiamthu group khatiang lampang post na tur ni lova kan ngaih ang te pawh fiamthu group ah te kan lo awm ta, fiamthu group ah awm loh mai tur alawm te min tih nih chuan kha kha chu ka sawi thei lo va, amah chu mipa ngai tan chuan fiamthu group ah te kan lo awm ve duh a, fiamthu te kan chhiar duh thin a, khangah te khan. A him lo deuh chin ang pawh kha kan post duh zel tawh mai a ni. A him lo chin ni si. Ah amaherawh chu Facebook ina a paih loh tur tawk velin kan han siam danglam a, kan han edit tawi a, kan han hliah khuh a, a pawi lai tur chin. Amaherawh chu ni tur ang ni vek si kha kan hriat miah loh tur kha kan hriat phah nasa em em mai a. A khawvel ang a khawvel ang zawng tak ngaihtuah chuan lawm awm alawm mawle kan ti maithei a. Amaherawh chu ah luk deuh a ngaihtuah chuan thil tha lo tak mai a ni ve a ni. Tun hma kha chuanin hetiang naupang hre tur chuan a hran pa va ngaihven ve ngai ka tih kha tun hma deuh kha chuan ni tak tak a nia. Mahse tun hnu chuan a hran pa ngaihven ngai miah lovin kan platform ah hianin IG rawn chhuah tak hnuah phei chuan miin pakhatin lo story a WhatsApp ah pawh ni tho a tikhanin status ah lo hmang a kan duh emaw duh lo emaw kan hriat kan hriat ve phah ta a ni. Chu takah chu tun tun kan generation hi a va tha lo sawt e aw ka ti ve mai mai a nih chu. A hma te pawh hian a tha lo tho ang a, mahse tun hnu hian a tha lo leh zual ka ti a. Hetianga thil awlsam lutuk a thil awm thei hi hei hi engtianga han khap chi nge niang khap theih pawh a ni ngawt lo va. Ah keini na lo khap tum viau a lo vei viau a vei hlawhtlin theih pawh a ni chuang lo. Amaherawhchu chu. Hetia han sawi takah chuanin ka rilruah hian a awm thin a, tun hma deuha tlema a han pa liau deuh va zawn a va hrat ve deuh ngaih hun lai ang kha ni ta se lawng chuanin a zia deuh ang a te ka ti a, tun hnu hi chuan hrat em em pawh ngai lo, social media kan active phawt chuan khawiah platform ah emaw tak hianin kan rawn pho chhuak a, kan duh emaw duh lo emaw awlsam teh hian a link te a en na tur te hian comment nan sawi zung zung mai a tikhan naupang te atang tir a ngaihtuah miah loh pawh khanin a va hai ve zek thei tawk tawh mai a ni, chutiang khawvelah chuan kan awm tawh a. Chuvang chuanin uan dan chin tawk te pawh i hriat ang ai khawp mai amah bikah pawh hianin a uang lai chauh video kha an rawn cut sak a ti khan an ti a, a tam zawk hian a tak tak emaw an tih ka ring a ni. Amah hre lo, amah hria te chuan an tlem zawk daih turah kan ngai a, keipawh keimah hria chu an tlem zawk daih nga ka ti ang deuh khan maw. An han ti vel a, ha atanga khiti an han tih phei chuan a tak tak emaw keipawh ka ti daih tawh, a hmui chu a ang lo deuh mahse a ha zawk a khi a ang a nih khi mawle an ti a, a hmui a hmui a in an lohna ai chuan a ha in an na lai kha kan hmu tawh tlat mai a ni. Chuvang chuan fimkhur hi lo ngai khawp mai tih kha a ni a, tun tumah chuan a ni lo ah chuan kan ngai a, a ha hi chuan ang deuh mah se a hmui atang hi chuan ni lo chuan a ni lo ngei chuan ka hria tin amah pawn a ni loh zia sawi a, tin ah amah pawh kum upa lutuk chuan a ni bik lo turah ka ngai a, hetiang khan uang thuang a hak kha chu bakah chu aaa. Social media thil thlen pawi theih zia maw? Entirnan hei a ruka kan tih ve hram hram ang chi te lo viral palh te hi chu ka hrethiam lutuk. Amaherawhchu chu keimahni duhthu ngeia kan uan chin tawh ah hei chuanin uan dan chin tawh te pawh thiam a tha khawp mai tih kha amah ka va hauh emaw amah ka va be dem thu ni lovin keimahni zawkah fimkhur phah nan ka hmang ta zawk daih ni chu uan dan chin tawk hi a hmain keipawh live live naah Nupui nei tawh em an tia, nei tawh lo ka ti a, fiamthu in nei tawh lo ka ti a ni. Nei tawh lo ka tih chuan pathlawi kha ka ang ta riau mai a, Marco chu nupui nei tawh em tih min rawn zawt tupa kha ka thianpa a nia. Nei tawh lo ka tih khan a hrethiam tho dawn a, kha chhan chu kan in chhan thin dan a nia. Khang te kha kan lak lo hmu hrim a, lak deuh chu ni lang chuan lo cut ta se, khalai teh kha lo ti chuan chuan e hei pathlawi lo mawle a nih leh rawn ti ta se a dik vek mai a ni. Khatiang deuh khan uan dan chin tawk hi hriat hi lo ngai khawp mai a, keimahni kan lak lo nih pawn kan uanna te kha kan uanna thil a kha lo lak a phian chuan kan uanna thil lak a zangah khan a chhe zawngin kan lak ta ziak thei mai mai thei ni. A insawi fiahna kha chu lak leh tawh chuang si lova maw kha kha pawi em em thin a nih chu. Chu chu tun tumah hianin ka rawn react a, a hmasa zawk kha ka rawn react tep a an tha an zak thei tawh lo em tih kha ka react hman lova ka van nei phian mai. Hun han nghah det maw? A chhuak thar tih kan ti ve lawk ang e. Ahh a thar tha tha, a nei thar tha tha nih duh avanga upload zung zung loh that na te pawh a ni. Ti lai khan keipawh ahh ka hmuh rual rual khan han react zung zung erawh chuan ka che sual ve deuh dawn tih na ania. Kan hei ngaichang deuh a, a nih loh dan te khang te a rawn lan chian hnu khan kan han ti ve ta chiah leh chu. Le. Comment lamah a ni tak tak emaw tih ho kha lo sawi ve chhin teh u, a ni tak tak emaw in ti ve em?